movie tira chuan meiche pathum in thona thu chama thu ho an lo langa San Francisco tanga Los Angeles panin Sarah Bailey apa Mr. Bailey le anushon jeni te chu an thlok meka rason na satak noya taxi in an apartment thar an pana anin thar tur chu zaw nuam hle mai in chunglama room tura sarai chu chongal thoya anu boral ta thalak phorngalin a khumsira ahunga in noilama bungrwa phelain mipa maksak deu mai rul keng chungin an kongka loadinga sarai hlaulu tukcho au chiam chiama in chunga tangin aparon tlan thlawata chupa chu not bo tangala lau thabar taka oma fanu chu boy pui ngala atha thu soin khapa kalsan rule kha amuthuta apa chuana thatangala sarai school Luhna tura apa chuana tha uniform tharane ma chu in lama ommai mai turina pa chuan athilia mase sarai chuan ina omrenganin to thosoya apa nen chuan in thla in achuak ta a zamru takin school chung panin akal vezela atira kan mo mei che pathum rosili boni le Nancy te po kha he school a hian an lo lut ve reng bok an pathum chuan anin kom nge hlomin witchcraft lampangan a chila boni in group ta na shillok na achia thina chumini chuan an member palina tur mi tharan tong trep to ti a an ho to enber Nancy chuan enga waka ngai lova mase thian te chuan an group ngel nge na tan than lo ti a friends class a an teacher chuan friends strong in student ti chu bia ka tuma mase an class bully chuan fiam thu tho nan amang du leka sarai chuan friends strong nal takin an sar chu ron changa an class attention chu ama a fu thup boni chuan sarain pencil a khal mai lai chu en fu a massive pencil chu von loin adinga muang chang in a virta a boni in a en te sia chuan a focus a buai pha a biology class an nei dona boni chuan a thian te panhe chu friends class a thil mu shilin sarai chuan member palina turani arin thu a soitela chuti lai tak chuan an lampana lo phein sarai chuan an bula thu ve theingem ti aron zota tuma chuan an changlo Nancy chuan ain uluk bok wangin sarai chu kal sonta a ama chawa lunch lo e mek sarai bula chuan an class bully zinga pakhat Chrisa lo kala wang thuang taka omin sarai nen chuan anin benel nuala class a thian te ti dan wang khan thupa choya sarai chuan lo pom sakin azirlai puite mi zia chu makati thu sarai chuan a soita a Chrisan tu tinge ti zo chuan sarai chuan Nancy te thian ho thutna lam chu hoya Chris a chuan an ni pathum chu Dawithiam ni a sia thu shilin nei lo turin thurona pe a school bana football practice in turin soma sarai chuan achang mumal lo na chu tlai bana chuan field ta chuan a kala Nancy te thian ho chuan lo lang ve thoya makdewin anon nelom khop mai Nancy chuan coffee in ho rot nge nge a mase sarai chuan a in chak lo thuina changa Nancy chuan Chris a chu miswal tak ani wangin nei lo turin a shila Chris a chu an au buaya atluk pha a sarai chu anuya zahlia meiche pathum te bula hun man chu adu veta a anin zui ngala sarai ban re ka seran mu chuan Nancy chuan serani chan chu zota sarai chuan in tha atum to thule adam chwa thu shil ve maya magic shop an luta anei tu no lirio lo oma boni chuan diary mu a sarai chu ruturina ti a sheruang reng tak chungin sarai chuan ala ta thawa dor chunga en kwalpa chuan nung lam parda danglai tak in zara mu a panphein parda keu turchia chu lirio chuan lo ban khalwata chumi chung chu lu phal lo ani thua shila sarai kuta zungbuna mu chuan sarai nu zungbun te shangala sarai chu le khabu pakhat pe in chiar ngei turina ti a an du zong ten leifel nu chuan an chuak ta hloma atlai to wangin sarai chuan a homai tur thu shila masinen si chuan la hobik lo tura ti tlat wang chuan ala om ve zela an kal kwalna chuan mi maksak le danglam tak tak an hua chungzinga chuan ama arul keng patling kha amulia sarai chuan hlo ema wangin atlan chiat sana mase chupa chuan umin kamumanga ithilai kamunia ti in awa sarai chuan athian te umin kong akana chupa chuan alaron zuya mu chuan alam hoin ading wanga chupa chu motorin aron suwa chil zui tabok an thian ho chuan lim takin an tlan chiama anin mu khom na thin huna chuan thlengin an phurtlang hlom hlia khapa accident kha engti konge motaka an thlentir ni in an shia a chuta chuan ani an pali chuan group fam kim an lo ni ta ti anin shia chua an du zong thil an thlendik tir theiti an shia chua tak ni bani in manan ti minga lam rizeu chu sarai chuan lo shemanin tunge enge manan chu ti a
Nancy chuan manan chu pathiane mo setana po ni lawa ama chu engkimani top khoya po om thingkunga te lunga te boruaka te om vekani ti a khoya changa magic zirnge ni ti sarai chun zota ma se khoya ma zirlo thoina changa diktak chuan sarai hi chu Dawithiam ni sa piangani sarai chuan a thinlungina adu takze chu a thin diktir thei thu soya Nancy chuan chu manana bok chu soi chuak li in engkim chu a thalam zongin na thenti rati a masi chu chuan sarai omati nuam lo a hota deya boni chuan sara chu akal bohlen hlawin anma mo zia soya mase roshili chuan lo letli angalo ti a sarai le krisate chon in data anin fopa kris chuan sarai chu anina riak turina soma mase moi nai takina nara atuka chuan Nancy te pathum chu sarai bula lokalin Nancy chuan krisan anin date thole an mudun thua the dar tian shila sarai chuan kris chua chalin engwanga dot soinge ni ti azota mase kris chuan ngaidam dila hnekin aya zakzo ka siama alowawa beidong takin sarai chuan tongkam na taktak aman khuma mase kris chuan huat melang pona omlem lo mecha pathum te chu anmi ziai nang lo hlom emema rosili chu an school swim team a atela mase lorai chuan atiduda thei emema engwanga ho emem nge ni ti rosili ina zo chuan mingau ni lo chu ka ho ve shimshimati sam eta boni taksa puma hian sera om chuak vek are thei be sein treatment shan la in hospital akal de urenga sarai chuan in tha atum lai chu mumanga alam hu chin Nancy te chung ko bo ruak chu nuam lem lawa anu zungol veile apashon anu ti duda emem tu te bula chenga an che ne in chu tlulek lek to Nancy ngai to na pakhat man lantir ngai lawani skula chuan anin soi phura an pali chuan field trip akal an rota basa chuangin an tumram an panta a chuta chuan in phatsan lo tura in tiam na an neya an kut zung tang theu chu vithi in nawa an sor lu thewa wine sen nen polin an inta a anin pa theu chuan du thon sam zela rosili chuan lora in a huat to lo nan du tho sama sarai chuan krisana mangai theina du tho sama boni chuan a chung lam moina angchia pon lam moina tilla du a Nancy thung chuan manan thil ti theina fam kemin du thua sam thunga an bulvela chuan pheng philip rualan ron thloka chuta tanga reilo te a chuan kris so danglam chana class a chuan sarai en lavin a om theilo class bana po sarai biak chak e me mina zui renga boni le sarai chuan adu thu sama theng dikti an che thiam thoya kris a chuan sarai chu a chil burto in khoya po azui zela an thian ho kit ani der to kris in thak thut wang chuan a thian te chuan lom lo hlia mase kris chuan enga vaka ngai lem lo boni te na nom ho line sarai chuan magical game khela rota rosili chu le tanga ti kana rota an pathum chuan an kut zung tang rosili taksa hnuaya an rol thewa thuan cham rual chuan rosili taksa chu borwa ka akang ta tak tak makti tak le ro pui ti takin an ma mi chon en thewa mase buni nu alo lu thu chuan an doi thil choron ti topa rosili cho ta thata a lotling taka doi thon cham thei wang chuan an phur zual tlang lia anin kar po ange pha sotlom bok chuta tang phei chuan khoya po anin zui kwal ta hloma thomno hak turbik ten ro man thap zela sarai chuan laurai kalpel pa in asamzai potha a rosili samzai nen chuan phiar zomin laura in rosili ya ti du da to lo nan doihla an cham khuma boni taksa ser ti re nan spell mangin Nancy in enkol sakbok rosili chu swim practice turina kalli a rosili in tui chen lai chuan laura sam chu a hlom hlomin atlata siama rosili dive dan moilu tuk chu an coach point mak ati hiala boni chu damdoin lama akalli a mase doctor te soifia phaklo mak tak main aser chu bauta vek mai skula po vun thup ngai to lovin taksalang tamchi a ngam veta a rosili boni le sarai te anin kom nge zwal chuan Nancy chuan hlatial tialin in she thunga adu thu sam ala thling dik velawa mase ama in thoya simpha chuang lo zan kha chun dan ngai bokin anu te nu pa chunin hauli a aposhon chuan anu chu thu thlenga anam thu thuaya thinrim takin Nancy chu a awaka ama chuan theina danglam takalo thlengta apashon ma dingin ani chuan na shom tak tak twar se ati thosoya apashon chu athunok ataksa control theilo ngal thuta
damdoin an pan nakunga aboral ta ni insurance agent in Nancy tenu farun muin apasal boral ta insurance poisa dollar noi khat sing sari sanga an claim thei thuan shil chuan Nancy tenu fa chuan oi harsan ti in an lom na chu sang takani an chiat to na po an ri chang to lo zok chu poisa mang chuan khochunga apartment nuam takan khosata a Nancy te in thar lom torina chante pathum an ron kala Nancy ruma chuan in khungin illusion spell man chin an rota sarai chuan timha saberin amit murong a in thlaka mase mak anti lem lo wangin asam ronga thlak le a chumi zan chuan sarai mu hil to chu Christian ponlama tangin ron ko hara amanga izia ron chila sarai chu in thiam lo ruviau to Chris chu ho turina ti a sarai pa in ron hau chuan akal son du ta chawani Chris chunga in thlrun tak ema wangin sarai chuan Leori mua alaf spell kha sut le dana o mem te zota ma se Leori chuan spell man to chu lak le theini to lo ama na tho danang anga tho ti ranga yani alo ti si a Nancy chuan tharau ko chwa danin ziana le khabu mu fu a ale ngala an chana win bicha chu spell chu man chinan tuma Nancy chuan ursun zetina kai shwaya an thu cham an warang zelin thithle chuna save zela an thian ho chuan chekin ron deng ta a atuk zingan thang har chuan Nancy tuichunga kalan mu a Nancy chuan manan thilti theina anei fam kim thua thiante chu ashila an pia tanga siren ri chhuana lam chon hoi ngal thap tuipui kama chuan sangha thi to lo let phung mai chun muta a Nancy na mu chuan thilti theina lantirna angaya mase midangte chuan an rapin mak anti le zoka sarai ril runuam theilo chuan an kal chakma ma nia sha thu soin boni taknyal po in thlak danglam to nia ti a an thilti engkim chu alet thuma an chunga thlenle vek thei tho soi chuan an thian ho chon in hnial pha a sarai Nancy chuan atile lutuk nia sha tho soi chuan Nancy chu lom to vak lo a power chuan traffic light thakin chak takin atlana school lama chuan rosili chuan laurai sam tlakol trep to mangang tak mai chu mu a sarai chu thian te laka tangin atla sang tial tiala Chrisabia in chu mizana in mutur chuan a soma Chris chuan mun rele fal taka shwaya sarai chuan alakari ruput mangchu thil tak tak ani lo mai theiti sha thiam ti ratuma mase Chris chuan a chil ema wangin akal thui deu ma sarai abo be luita ka chuan kapa tak lo pet sak popa atlan cheta wangwang lau thong tak le trap chungin rosili te ina pana midang panhi te po an lo thleng ve thwai bok sarai in thil thlen dan chu soiveka midang te chuan engma ti zui lo an du lai Nancy thinrim chuan phobalak nge yetuma chwa chal turin Chris party na kalna akal ve a thianten kal lo tura anti na chu angai poi mo du lo Nancy chuan Chris chu bumin in chunglama ashwai sangta a thlem kwalvel nu poa Chris na narwang chuan Nancy chu thinrima illusion spell mangin sarai ang chuan in tidang lamta a Chris chuan sarai tak tak emo ti in du tho takina fopa sarai ten lo thlen chuan pindana alut tlang hala Nancy te lo in fop lai chu an top mak Chris chuan sarai ni lovin Nancy zoka fop te mu chwa chuan a hlaulet ling hi a thinrim takin Nancy chu Dawithiam tina kawa Nancy chuan lom takin ani tho soiba ka sarai po Dawithiam tho ni tho soitela sarai chuan chulai mun atanga chwa chu rota ma se Nancy chuan a du lo Chris chuan a thilti swalman ape ka ngai ti tata Chris chuan sarai thik wangani chu lo ti chuan Nancy chu thinrim zwal sot Chris ma chuan a ding tarana Chris chu anung tol vezela tukver ma taka din chuan Nancy chuan na tak takina tong khuma Chris chuan ngai damadil molmola ma se tlai zota Nancy chuan a power mangin Chris chu tukvera chuan a pai thata a sarai chu hlau thong takina awak athil mu chu oi lo zokani Chris thina chuan sarai chu ngong na hlemaya apa in kom hlimatum na po athin rim pha zela angai dan chuan athil khoyemo atil ve na re renga chuan achiat pha veka angaya ari runa chuan an group photo tanga Nancy chu chep thlain apowar manga amai mo midang ati na thei tolo na turin binding spell a chamnana chumi zan chuan sarai chu mu mangrap thak takina ti buaya Nancy bonile rosili te chu apindan tukvera tanga lo thlok lutin anron reka ataksa chu leng vak skula chuan abi ruk du wangin toileta oma ma se thiante chuan anron zong mu a Nancy chuan binding spell chungchang kha asha tho soiba ka anril rupo ashiat vek thei thoron soya sarai chuan an pol chu chwa sana du ti ashiat wangin Nancy chuan chwa tum chuan a thidon ti in awawa
an kalson main amu manga anti boy thon soitel bok sarai mangang lutuk chu lori dora kal le a thil engkim cho shil tavek tu ma tinat adungai lo tho soya lori chuan lo sha thiam pui khop mai sarai chu parda chung pindana chuan a hruai lu ta a chu pindana chuan tharau chak tak tak an oma lori chuan sara chu thil ti theina na sataka neya ma se chu mi mang tur chuan a zong zong in ain hlana ngai tho shila anu kha Dawithiam ani wangin ani chu Dawithiam fanuni thu chu a shil chiang tabok sarai chuan chu tharau chak tak tak ko chuak tur chuan leuri kai hruayang chuan a om topa ma se tharau thlipui lo thlenga dor chu angor ngin veka wangin sarai chuan hlawa atan cheta daya ina thlen chuan tu man lo om lo phone ri chu changa Nancy lo ni Nancy chuan anu le pa te chu San Francisco lama an le thoron shila chanchin bua an flight number le an thlo chwa hun lo in ziak chu mungal ma se chanchin thara chuan chu thlo na che swal thole dam chuak anom lo thun lo puang ve chi a sarai thinlung chu ke somani ber mai sarai chuan amakti na la re lo ba ka alunga la chhelhe boka ina tanga chwa tum chuan rule ran nung le thil nung dang chitin reng lo om tak tak an kotan lo om noi noya bathroom a tlan lutin a hlau lu tuk chu aw wak wak Nancy lo lang thut rondeu so kwalvelin amit vaivang mai maya chung thil chu moni thoshila abole tadai sarai chu bathroom atang chuan a chuaka a thiante pathum in hnuai lo om chu mu a sarai chuan apale jeni te omna zota ma se Nancy chu nui ringot sarai chuan ama nunna lak trep to thoshila apa te omna azo non le chuan sarai ti hlona nan pathum chuan borua ka an kanga rosili chuan engwanga beilet lo nge ni ti sara zo chuan Nancy chuan musit takin apo war mang tur khopin achak tok lo lo ti a Nancy chu sarai bula athlok phei thut aban rek chu chemin at phei moka aril ru le taksa chaw to tak thisen chuak boxi sarai chu aroma tlan lutin chhuata amumeng kara anu thalak chu en wangwang manan chu kota Rosili le boni te chu inchunga anlo chawa ma se sarai chuan illusion spell mangin an taksa troi chelek luk lai dar thlanga amu tira lau thong takin in atanga tlan chuakin Nancy chu an chwa sana sarai chuan manan chu a ko chhun zom le a azong zonga ain hlan chuan ron chang ta a manan thil ti theina chuan lua khatin aban liam na lai vun chu a phui le veka chakna thara nei le ta inchunga Nancy chho chuan dar thlanga tanga sarai lo chuak a mu chuan a lau ru hle a sarai chuan manan thil ti theina chu man kholo wangin lak sak ani to thule ama zok chuan chu thil ti theina chu om to thu Nancy chu shila sarai chuan an hun kal to chu theng hil vek chung thil zong zong chu kal sana du to wangle Nancy chuan a powar manga midanga ti na to lo na turin binding spell a chama Nancy chuan chutia thunun ni mai chu du lo wangin sarai cham zo main apo war mang chuan malama thok pein sarai chu viatuma anung lama tang chuan thina tak lo thokin dokana ron thlo pheya Nancy chu in thiar fil hi mana ma se dokan chuan sarai chu banga achil nana ma se sarai adel na om re reng engmalan lo wangin Nancy chuan enchian tomin a hai chiama sarai thomno chia muta illusion spell thilti bok ni na lang ma se sarai chu lo lang thutin Nancy chu apet leng ta throya ni khoshilovina omzui ta ni chutia ni khoshilova omlai chuan sarai chuan binding spell chu Nancy chunga chuan hlotling takina cham theita ani sarai chuan apale jeni te chu andam tha ti ashia Nancy na thil shil zong zong kha ati hlo thon du wanga dot vek shila lo ni sarai te chung chu inson chu antuma anin lot lai chuan boni te thian du nan lo kala an power an hlo tak wangin sarai poina hlo veringin deu so takin ron fiama ma se sarai chuan check mangin an bula thingzar chu denga an pani chuan a del chep nge nge ni sarai chuan film khur turin voti ti in acha a Nancy ro chu psychiatric hospital a omin pawar mai ni lo khover shim shim laka tanga lak shan ni in enkol mek ani